Titi zo nu chuan Juana chu ruma muturin na luta nima sela amuhil thei tatlat lo bati nen chuan pona awa chuak le a abe se lo takin Gabriela po chu alo muhil thei bik lo an indu ton na chu thup zo to lovin Gabriela chuan Juana chu akisa ma se reilo te nuwa ngai tu na film mangle ngalin a top sana Juana chu ngai dam dilin anupui chu a then fel photur thuwa shila chumi nu chuan an inkar chu pangai taka kalpui du thuwa shilani chu athu soi chuan Juana thin lunga zona tam tak chu achanga Gabrielan atong thlamuan ni thin em awang chuan a thin lung rit tak po chu azang ta huai mai ani atuka Gabrielan Juana chu achian gynecologist nena in check up turina shoya Juana kianga chuan omtlatin ultrasound atang chuan note chevel chu a mutheya choble chilin abianga chuan lom na mituya luang ngala Gabriela tan chuan hausak na le thuna ina ti vel ain nupui fanaw neya chung ko limdin chu hlotlin na le limnat luan tlingani tlatani chutia naw pai mek tu ai po alo hlima alo purtak chiam awang chuan Juana ngei po chuan makati hlea ma se aril ru turero a hrethiam hle thawani chuti lain polai chu a na thopui tlangwal nen anlo omdun le a athom no phelatum lai tak chuan Gabriela ron kolin polai chuan a chang du lawa a pasal chu a na thopui laka alo ler san le to ni chumi nu chuan ina ho in Camila in thulom omlo tak mai lo shila Gabriela le Juana te chu farmhouse an ria dun thu soin Juana nau pai mek chu Gabriela fa ani thule Dr. Lamten thilan ti swala wanga chutiang thil thleng ta chu ani thuwa shil veka polai chu alungai rutahle apasal chu Juana ina chu sakni inangaya chu wangin atuka naltaka inchein Gabriela company a chuan avakala Gabriela chu a client nena an inbiak lain ava fob ringot mayani mizong zong ma a chuan apasala ni ti lan tira tumna ania Juana chuan nuam lawati in azak le a an company a thandan chu amoi lo sabok nen polai chuan mi dupa inkar ti chetu angaron lan tira tumani polai chu nucham ina avakal le ngala Gabriela remti na telovin falak chuti thlanga tumani mi panau pangchu ina shwai ho a pani chak em Gabriela chilna na manatuma ti chuan athil ti thupnan nucham no pangte pualin an ina charity buat sain Juana kher chu thala tuwa asom boka Juana mit muale athik tur ngein chung ko hlim tak angalan chu atumani Gabriela chuan polai thil tum chu shereng ma se no pangpoi soi lo te ril ru ti na chu adu lawa an puala event buat sai ani boka wang chuan hlim mel chu apului ve sham shamani ami pa mangai masak berle akis masak berni bok polai kianga hlim mel taka anui vel amu reng taka chuan Juana ril ru chu anaveta dewa chu polai thil mu chak tak po ani reng ani midang te mulo lai chuan ami zedik tak achu ngala Juana chu Gabriela lata tura wawin Juana thin rim lutuk po chu engma soilovin achuak ta daya Gabrielan biak atumpo in achang du lo chuta Gabriela po chu polai khosak dana wang chuan a insum theito big lova adu dan anga a omzel chan po no pangteril routine nat adu lo wang chawani thu soin a mangai to lo thu a shil tlang ta top mai ani chumi zan la chuan Gabrielan an ompui nu chu tirin polai chu in then na lekha apek tira polai thin rim lutuk chuan alo potler ngal veka Gabriela chu ala chen du chuang lo ani na taka chuan Gabrielan polai chunga chuan za ngai na lan tir ala tum zoka nima sela athil tumten om taka wang chuan a theita biglo polai chu mi padang nena an om dun lai video a motir ta si amaya voitam tak pola in a wi re san to ti chu alo shedai to ani chuti chung po chuan polai chuan a thiam lo ani lo thu in ala tang fana Juana chu an nu pa in kar ti chetua pu in a thin rim lutuk chuan a paru ma pistol chu ala a ti chuan Juana chu company a kalchilin phubala ka tumani ma se athil ti chu tual tha ani don ti a hriat awangin a hlau ve dewa Juana chuan Gabriela hlata a umtur thu lo shilin polai ero alung oi thei chuang lo chuta silaya phordon chi atia a unau pa in rondang manin ashwai shang ngala
apa Rogelio chuan hau shepin silai chu met puaka tuala thatani vai chuan an chung kwa chu an chiat vek tur thua shila niwa sela polai chuan an thu soi chu angai thadu lova Gabriela nei le chau chu athil du berani thu soin thil dang engma angai tu adu lo thu soya a unau pa chuan a hruai ho luita ringot mai ani wanai po chu achunga thil thlenga wang chuan a chau tak zet to a Gabriela chu akal san lawani chuan boina tamzokin aron tlak buak le va don ti asha a chuwangin HR manager nena banna avat he lu top mai ani chuti lain Rogelio chuan Gabriela alova mua polai chu angai saklo ma thu soin thentum boilo se chu a zo vek lawanga wanai po ka atum hek lawang ti thu wa soya chu thu chuan Gabriela chu a thong chiang hle wanai thadlo awanga event ngala acha ti amurwal chuan a tho huai mai ani wanai nena chuan anau pai mek pa ani thu chu soitlang maya du to a nima sela avan doya siamin meeting tura nga ani mek thuan ronshil akal ma in wanai chu thlailama in mu puya achoma thilpai mo tak soi pui tura nei thu chilin an in mu na tur te chu ashil boka wandoi thak takin an in biak na chu kamilai chuan alo shefu le peka achian nu polai chu shil ngalin Gabriela le wanai te in mu an tum na tura chuan lovakal masatur le wanai chu Gabriela thu soi tur opposite chia shil turin acha a thu soi tur te po chu ashil vek bok chumitlai chuan Gabriela chu pola in awathlen khaltangeya Gabriela surrogacy manga faneya tumdan tele doctor in ti suala neya wanga wana in Gabriela follow paitak dan te chu ashil veka chu thu chuan wanai chu a thongin a thin rim tak zet ma se chu tak chu polai thil tumani a Gabriela chena tum chan chu fa ashin sak theilo wanga ni thu soin mani masial tagle duam takani thu ashil boka wanai ngei po chu afa pai tu ani wang chawin anga event ni ina soi boka nawashin nuwa afa chu lak sakin ani po chu akal san dai tur thua shil bok wanai chuan athin rim na te chu athup sham shama ama nge chuan thudik tak sha tumin doctor vapan ve ngala chuta athu sha te chu doctor chuan lo confirmin wanai thin lung chu anatak zetani doctor chuan wana in anau pai mek chu ti tlak atum mayang ti hlau hle a wanai hne na chuan anau pai mek ti lo chu Gabrielan fa anei thei to don lo thu soin apai tlangani phot chuan adu za ta tam poisa a hlo thei tur thuwa shila wanai thin rim lu tuk chu tho chuakin kanau pai mek hi ka fa ani a ka fa chawani bok midang hne na hlan turin thu nei na pakhat ma in nei lo ti in a an kum ta shep mai ani Gabriela chu meeting a zo vele wanai nena in mu antum na hmuna chuan avakala ma se alo to lo polai chuan alo an khum vele ngala wanai chu note pa ani thu engki ma shilti soin anga ipoimo zong chu fanei chi ania wangin aom dana chuan dem theyani big lo thu ashila thin rem takin akal san tangal chuta Gabriela chuan pola in wanai atina ta hlawa wangin a omna azo thuaya ma se polai chuan engma soilovin a in khal chuak tamak mai ni Gabrielan polai chu arui ti mu wangin to swala to hlawin a zui ve ngala polai chu ading du tlat lova chuta rewak lo an in nu chuan an ma akar lo tlan ken na tum na lama kong thlanga aliam thata a Gabriela chuan ngai ven ngalin polai chuan ni khwa alo sheto lova relo te nuwa ambulance ron thlengin damdoi in lama an in phur pheita ni darkar som zet ni khoshelawa a nuwa polai chu aron har chuaka ma se ashiad na chen khat a hlori awangin Gabriela nena an in nei tir vel chi akha ala she chuak theya arai theilo le ta ka wanga damdoi ina oma in ngayani Gabrielan polai omdan le engma a she chuak thei ri lo ti a mu chuan aril ru tina thei tur soi chu angam talova polai ku chu von sakin a hnem ri zo kani chuti lain David an wanai chu anna achanga bang ti alo shat vele a chan zo turin an ina avakal chila chuta wanai po chuan athu shat engkim chu shil vekin pola in fa ashin theilo maya wanga Gabrielan a then chu a khongai thuwa soibok David an Gabriela chu meche pani teril ru atina ta wang chuan miten om takti in a an khum ta shepa wana in note pa ani ti a shat chwa to thule voi khat ma mole adu to lo thu te thleng chuan a shil vek bok
chu vele Gabriela chuan Juana in a kalsan tak mayang ti a hlau ta hle a polai din mun chu hlau thon omani lo ti a hria chian hnu chuan Juana zong turin polai chu a chua santani polai chuan alaka apasal dan chu a hrethiam lo hle a anu hnena chuan railo na damdoi a e chungchang chu Gabrielan a hre chuak ani ringin a zota chu an inbiak na chu Camilla in alo ngai thla fu le ta chia bok Gabriela chu Juana te ina kalin thil dan soifia atuma chuta chia chuan Juana chung te chuan note pa ani ti hria in Gabriela chu an lo hau ta zek maya anupui damdoi ina ommek po kalsana nula dang alanga event thei chuan an thina terim hle a Juana hnaya po ron in lan to lo turin an lo shilani Gabriela Juana chu a in soifia na ngai thlak sak ram turin angen lomloma ma se Juana chuan dot soi manga ngain a thu soi angai thlak du lo thu lo shila ti chuan Juana chungten angen angin police te chuan Gabriela chu station lama an try pheitani Juana chungtele a chian te chuan Gabriela naute chu chu sak atum tak mayang ti an hlau hle a chutianga ti chu atumani vai chuan ani ang mi hausa le thil ti thei chu an ne don der silo ti chuan Juana chuan anaute chu mun hlataka tlan bo pu yatum taringota atuka achung tele a chian te chumang tha in abe selo taken Gabriela chu aron langle hlol maya Gabriela chuan Juana in abyak du malo chu ni tin aron kaltur thua soi tamai ti chuan boina danga thlen lo nan Juana in Gabriela chu in biak na nei puita a Gabriela Juana chu a mangai thu shilin a mu masak bera changa alo du dai to thule afa pai tu ani wang chawanga isakani lo thu te chu a ril ta veka nima sela nupui nei lai thu soi chu Juana chuan a oi sak theilo Gabrielan a mangai na fi anan Juana chu ke satuma ma se Juana chuan lo nam sonin anote chu sak adu wang ni inala ngai fana chu athil to mani lo tak zet chuan ama le note hlata tur chuan ashila ma se pani chak em Gabriela chuan chu thil chu atiam theilo thule a mangai te chu kalsana du lo thu ashila chu vele Juana chuan Gabrielan afa shin sak tu atan bak adu lo angai ngetin Gabriela chu chuak turin atului tani anu loka Gabriela chuan ril ruwa thil tum nei ranin polai chu awamua polai chuan an thadun lai chia ala hria chu theya wangin alo ko a ina hoa du tho soin doctor an ron boka ti chuan doctor remti na in an in roi hotani pola in Gabriela chu a dan dang lamati thua shila a chan po fa a shin sak theilo wangani arin thu soin adam chian vele arai nge theinan damdo ina akal tur thua tiam bok ala chak that lo ema wangin Gabrielan polai en kol turin anua roi hosaka adam chian vele in thenna chuti velvat atomani Gabriela tan chuan van duaina akal tluang zela amimal nun boy chuar takara chuan company lama harsat na lian tak antok ve mek boka apu zon Rogelio a midu amlutuk chuan Gabriela company chu saktumin an biar siap na khola chuan natna shigalo tel ruwa van nei thlak takin market a thal chu ani ma in hria chu ani hlawani nima sela chanchen thalo tak chu arukin Rogelio an chanchen bommi te alo shila chu chuan company stock chu na sataka ngongin tlache mai theidin huna adin pha tani Gabriela chuan shareholder meeting ako ngal thuaya an company an chan him theidan tur chu soipuin rodna thata ka siama chuta vote an thlak na tura chuan Rogelio an shareholder chen khatchu merger thlop lo zong vote turina thamhloma nima sila Camilla I apasal bota IOA vote nei ve chuan merger lama chuan vote in Gabriela chuan nena achangtani Camilla chu Rogelio a hlawa wangin thingtlanga anu bula abirua nima sila Rogelio a chuan mi tirin a hruai hole ta thawa kuta thlak mai baka nasataka vozuin thu oi taka akianga ommai turina shila adu dana a omlawani chuan zela thonin a unaw pa po atha tur thu ina vawani kum engemu zat liam ta khan Camilla chu ama pa ngein moilo taka khoyatuma alo inven na lama apa chu ka blumin a unaw pa chuan ama ti angena soya Camilla tan ai zela atang tani Rogelio chu Camilla thin lunga nei thengai don lo ti ashiat na chuan ati thin urzwala a chan po a suitcase a athom nokara chuan ama le Gabriela thalak photoshop ada chat hi amua
Camilla in Gabriela lam a tran chan po chu alo hmanga iwanga ni ti a hre chuak ta ni. Rogelio chu a thin rim le a. Chu mai baka Gabriela wanga a fanu polai torna a mu chuan engma tilava om reng chu atum to lava. Gabriela chu tha mak mai atum ta ni. Lelama David an Juana chu Gabriela lata anaute ompui the dan konga hriat hua shila. Dr. Dekhan anti swal thupnan a file an lo pai bo vek avangin engti kong zong ma in ka araya ni ti fin fiana tur om lo thua soya. Juana chu in nei puya som zuin an in nei chuan note pa anga a in soi thei tur thule note chu an enkol dun thei tur thua shila. Chutiang chuan Gabrielan a chu boy thei arin lo thua soibok. Ti chuan David a rotna le a thu soi te chu dan ang taka a thlen thei le theilo fi aturin consultant lawyer an be popa. Mase a munan vatlen chuan Gabriela alo vereng maya. Lawyer chuan ti pal thil thu in David a ruah man na te chu Gabriela alo shilani. Ti chuan consultant lawyer kai hruai na hnuaya in rem na siam an tumta a. Gabriela chuan note pian ma chu wanai naya omlo turin a Indiama. Mase wanai chuan Gabriela chu note pa ani ti a phathei don lo thungani. Anzo nu chuan Rogelio miroi pakhat hi ron lang thutin Gabriela chu silai nen atin taran maya. Chuta Ahmed puak chi atia David an Gabriela chu anam sona silai mo chu ama zokin adong tani. Vengtu te anron pun tak chi ama chuan twal tha tum tu chu atlan chea. Vane thlak takin silai chuan David adara fuin thilpoi zok athling lo hlawa. Athi pha trep chungpo in David an wanai chu a mangai bang lova. Chuti lain Gabriela fa pai mek tu wanai chu a inthiam lo le a. A mangai ten ama awanga an torzel to lo nan Gabriela nena an inkar chu pangai takati to paduani. Chuti lain Gabriela chu anupuin inthenna assign du lawa wangle a mangai ber a chel thei lawa wang chuan aril ruamang ang tak zet to a. Apatea chuan a inti chezau mayang ti hlawin wanai chu voi khatchia Gabriela transpele tura minatuma. Bible thu nen lamte khin hialin Nula Virgin wanai raidan le Virgin Mary te raidan chu thil in ang takani thua soya. Chutia Bible thu nena thil in mil tak achunga aron thlen ta ka wang chuan ring tu thatak wanai ril ru po chu alo nem vele tani. Chumizan lala chuan Gabriela avatlo ngala. Gabriela wanai mel alo muchia chu alom zia a mela chuan alang chuang hial. Wana in Gabriela chu an in mu masak berkhan afa pai tuani ti asya le sya lo zodin. Chumiril rupurana na itsu ani em azota a. Gabriela chuan an ilo thua changin afa pai tuani ti chu an kompania na atho nu fea chawa sya thule. Damdoi in CCTV atanga asya nu po khan achan palmayang ti ahlaba wanga thudik hril ngam lawani thua shil veka. Achan po wana in Gabriela nena chuan voitam tak note pa sya chu adu lo thu alo soi to wangani. Atopa Gabriela thu soi chu wanai chuan a oisak veta a. Athil ti le alaka aril ruput mangzong zong tekha atak nge ani ti amuthiam tani. An in case lai tak chuan wana in anamson le thuta nupui nei lai alani miawa wangin an thil ti chu dikena shelawa a inthiam theilo. Chu wangin Gabriela chuan an nupa inkar chu ama awanga chia ani lo thu soin polai wangzok ani thu chu ashil non le ani. Camilla in Gabrielan beatok ti asya chuan a hlau thongin angai to hle a. Gabriela nena akalin apuzon Rogelio laka chuan in vengfim khurhle turina cha a. Polai po in abum char char thole nawa pai theilo nan damdoi alo e reng thu chu ashil ta vekani. Gabriela thinrim lutuk chuan a lawyer ako ngala pangai taka in chen na lekha boy pui turina shil. Pola in lekha morwal chuan engki mashe chuak le ta veka thikna a khatin in chen chu adu lo zual sawa. Engki ma chuan wanai chupu fai vekin tha nge adu tho chu a au chwa pui tamia mi mai. Apa Rogelio athung chuan ngun taka thil ngai tu aturina shila. In chen na lekha assign ani chuan Gabriela thil nei zong zong chan ve anei theitur thua shila. Mase polai thil du berero poisa ni lovin Gabriela nei let le chuani. Chumi nu chuan Camilla bula kalin awaan khuma angonga arekin Gabriela nena thudik tak soilo ni la chu min kalsan top lawang kapalo ngai zon po du tok lovin Gabriela min chu sak itumani hi avati a
adu to ka a an khum nu chuan vozuin wanai ti chiat atum na a chuan puiturin kamilai chu asomani kamilai po chuan du thlan tura nei lo awangin thingtlanga a mel riat gang member chu arwai vele chonga relo te nuwa chu pa chuan a thian te pahni dang ron hrain an chen dan tur chu polai an soipui veka polai chuan poisa tam tham tak pe in zana chuan an che chuak tangal Michael vu ami pathum ten wanai chuan roi chuaka tal chua tuma a chan na lama chuan pangpar khoina chu titla in thum chu achung ten an lo sia a man chu an hlawa wangin wanai chu leilona chuan nam thla in an kalsan zui achung ten an mu chuan ni kho shelovin lo oma ti chuan man mo takin damdoi ina an hruai ta ngalani wanai chu akut ru atliaka ma se wanai thlak takin anote ero a him hlau thung Gabriel an chanchina hriat vele man mo takin damdoi ina chuan aron tlan ve ngala ma se wanai pi chuan le tir le maya duani wanai nuna aron inlan nia changkhan wanai chuan natna le zana bak a mulo thu soin ani ang mi pabula om chu a hlo om lutuk ni ina ngaya Gabriel po chu shi om ti in thiam lo hle ma se a mangai te chu engti kong ma akal sana tum to lo wanai chung ten du to ka an thin rim na an hri khlak nu chuan wanai muturin wata chuan alut veta a mangai tak na tuara mu a mu chuan na ati in poi khoi tu te chu man chua ka ator tir ngei tur thuati amani chuti lain polai le kamilai te chu wanai in kota chuan an ding renga police ten an in an hwal thup an mu chuan nui sukin athil tuma chuan a hlo tlingta ni in angai ni nima sela police te chuan security camera atangin poi khoi tu te chuan lo man chuak diam to maya polai lau thong le si chuan apa puina adil top maya ni Rogelio chuan afanu in manatok mayang ti hlawin police te ril rulak pen dan tur chu adapta a alo tha to Francisco ruang chu a thui hrai te phortirin Gabriela fama chuan a phum tira ti chuan tan in veng tu chu thambokin polai mi roi pathum te chu dom chu an ni ma in a tha tir ta ni